Psalm number sawmkuana chang sawmpahnihna thu lar tak chinah pawh khan kan han puang chhuak tlang tawh a, chang sawmpahnihna ah hian Mosia tawngtaina ropui tak mai tawite han chhiar leh ila, kan dam chhung ni te chhiar dan tur min zirtir ang che, finna thinlung kan neih phah hial na turin. Pathianin a thuthianghlim kan chhiar te kan tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, i mi hmangaihna kan chungai thatna hi a ropui kan van ti tehlul em? Kan that loh tehlul nen i mit hmuhah te hian kan tlin loh nasat thin tehlul nen kan rilru leh ngaihtuahna te phei chuan a va han ui re san zing thin tak che em. I rawngbawltu ni reng chung pawhin i tan hian kan nung tawk lo thin tih i hria. Chuti chung chuan hun tha min siam sak tlat a, kumin chhung te khan he khawvela kan hmangaih mi tha tak tak te, chhungkaw tana mi pawimawh tak tak te, hmangaihna ngah mi te, mi rilru that em em te, tin, I ram rawngbawlna mi tangkai em em te, finna leh thiamna theihna kawngah, inpekna kawngah te, i kohhran tana mi tangkai tak tak tur ten mual an liam a. Chutih lai chuan keini ho hi min la zuah tlat a. He hun tha hun lawmawm min pe tlat mai hi kan van phu lo em? Lalpa kan chu ngaithatna vangin a tharin lawmthu kan hrilh che ni. I thatna te hmu thiam thei turin, kan chu ngaihza ngaihna te hi chhiar thiam turin kan mit min tih men sak la. I thatna hi Lalpa thatna rulh let ve na chang hre tur pawhin he khum thar hi kan tan a tharin malsawm ang che. Chutiang atan chuan tukina i thu thianghlim kan ngaihtuah ho tur te pawh hi mal min sawmsak turin Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Vawiinah hian inkhawm zanah leh chawhma dar 11 chauh hi a awm a, chawhnuah hian thupui tha tak mai a lo awm a, kan en a, i hun i hmang tha em tih a lo ni a, chawhmaah hian Pathianin hun min pe tih a ni a, hei kan decoration lam te hian thiam takin chumi la kawp chuan Pathianin hun tha min pe tiin a rawn dah chhuak a, hei hi ka en vang vang a, ka chhiar ka chhiar a, chawhnu thupui te hi a tha bawk si a, chuvang chuan Pathianin hun min pe tih ah hian tawp lovin chawhma leh chawhnu hi la kawp ila Pathianin hun tha min pe tih hi sawi teh ang ka ti a, ka thiam danin chu chu vawiinah hian ka rawn din chhuahpui ta deuh ber a chu a ni dawn a ni. Chawhma leh chawhnua hun a kan thupui siamtuina a thliar sin te hi la kawp velin keima duh danna tlema ti danglam deuhin chutiang chuan thupui thensawm te pawh hi ka rawn sawi dawn a ni. Mihringin hun kan tih hi Pathian kut a awm a ni. Engkim tan Pathianin hun a ruat a ni tih te nichinah khan kan ngaithla a. Tin, mi zawng zawng tan Pathianin hun remchang a siam a ni tih te pawh Bible hian a lo ziak vek a. Mihringte chuan kan awmna leiin ni a hel a, a vir dan atang hian a vir chhuah, a hel chhuah atanga chhutin hun bi hi kan chhiar a. Chumi mul chuan fur leh thal, nipui leh thlasik te kan ti a, hun bi kan chhiar thin. Hun hi Nitin Pathianin mi zawng zawng hnenah hian inzat theuhin min pe a, milian leh mite, mi hausa leh mi rethei, naupang leh tar a tute mai pawh hi inzat theuhin Pathianin hun hi tam hleih awm lovin, tlem hleih awm lovin mitin hi inzat theuhin min pe a. Mitinin hun kan hlut thiam dan leh kan hman thiam dan hian kan nunah awmzia a neiin awmzia a nei lo mai dawn ni awm tak a ni a. Hun kan hman thiam leh kan ni hlawh ang a, kan hman thiam loh leh kan van duai deuh dawn ni mai pawhin a lang thei a ni. Kan sawi tak ang khan kum 20 25 chhung khan leh a hma lamah te pawh khan mi tha tam takin mual an liam a. Nizan chu ka ngaihtuah nasa khawp mai a, a hun lai te pawh khan ka ngaihtuah nasa khawp mai a. Chhungkaw tan te, kohhran tan te, ram tan te a mi hlu tak tak, mi tha tak tak, mi fel tak tak, mi rilru tha em em, hmangaihna ngah tak tak, kan rawngbawlpui kan pastor te zingah pawh kum keini aia la naupang thiamna ah pawh a nei thiamna nei tha zawk tin a inpekna thu ah pawh inpe zawk nia ka ngaih teh. Naupang te in an mual an han liam te kha a mak khi ka ti em em a, engati nge anni hi mual an liam a, keini hian ngati nge he kum thar hi kan la hmuh tlat mai le tih te ka ngaihtuah a. Heng zawng zawngah hian Pathianin chhan neiin heng thil zawng zawngah hian awmze nei takin ro a rel ang tih hi kei chuan ka ngaihtuah a ni. Han khuh zauh zauh ka nei mai thei a, min lo hrethiam ula. Ka khuh hnawk thei hle mai leh nghal a. Kan. Kan hun hman dan kal tawh chu eng pawh ni se, hun thar, hun tha Pathianin min an pek leh takah hian engtiangin nge kan hun lo kal zel turah hian kan awm ang? Kan thupui thensawmtu hian hun bi te hi nun dan kan thiamna tura Pathian min pek a ni, a ti a. Kan dam chhung ni hian hun bi te siamin kum te, thla te, chawlhkar te, ni te, darkar te, minute te, second te tiin mihring te hian hun bi kan bithliah thin a. Chumi mil tur chuan kan khawsak danah pawh ruahmanna te siamin kan in ruahman thin a. Mahse mihring te ruahman lawk zawng zawng Hlawhtlinna bul chu Pathian bawk a ni tih Bible-in min hrilh a. Rilru lo ruahman lawkna chu mihring chan a ni a, lei chhanna erawh chu Lalpa atangin a ni tiin Thufingte bung 60 chang khatah chuan kan hmu a. Mithiamte chuan hun bi hi chi thumin thliar thei a ni an ti a. Thliar dan awlsam ber chu hun kal tawh. Tun hun leh hun lo la kal tur tiin chu chu hun bithliar dan awlsam ber a ni an ti a. An sawi dan chuan tun hun hi Pathian chan a ni a, nakin hun hi Setana chan a ni an ti. Mahni tun hun hmang tha te chuan dam chhung ni an chhiar thiam a, hun bi min petu Pathian ngaia nun dan an thiam a lo ni mai thin. Kan hun kal tawhah khan tute mai pawh hian kan duhthusam tawk lo thil tawn tawh kan nei vek a ni. Chung chu kan ti danglam thei tawh lo. Tin, kan hmalam hun hi kan ban pha mai bawk hek lo. Tun hun hi Pathianna kan kuta a dah chu a ni. Tun hun kan hman that leh hman that lo hian enge kan nih dawn tih leh kan thlarau lam khawvel kal zel tur thlengin tun hun kan hman dan hian a hril dawn a ni. Mi zawng zawng hian. Past life kan nei a, hun kal tawh tha lo, kan hriat chhuah chak tawh loh, kan hriat reng duh tawh loh, miten sawi chhuak tawh lo se te pawh kan tih te pawh thenkhat chuan kan nei thei a ni. Thenkhat chuan a chung avang lo te pawh chuan harsatna chi hrang hrang min chimtu avang hian kan nunah hian kan duhthusam lo thil min sawi nghingtu a lo awm thin. Mahse vawiinah hian Pathianin he hun tha hi min pe a, min hmuh tir tlat mai. Chak lohna chi hrang hrang nei kan ni a, fel tawk lohna chi hrang hrang nei te kan ni. He kum thar tan pawh hian thenkhat chuan ngaihtuahna thar em em pawh kan nei chuang lo mai thei. Keimahni lam chak lohna te, keimahni vanduaina tawh te, kan chhungkua harsatna lo thleng te, keimah eizawnna kawng ka harsatna te avangin a beiseina thar teh vak pawh nei chuang lovin keimah theih dan tawk leh keimah thiam dan tawka Pathianin hun min pe nih chuan Kal chho ve leh mawp mawp mai ang chu. Pathian tanna step thar kai tumna pawh nei chuang lem lovin, mahni tan pawha hmasawn tumna em em pawh nei chuang lovin kum thar hi kan hmachhawn a ni maithei. Mahse he Pathianin hun tha min pekah hian Pathian tan hian danglamna keimahni hian kan thlen ve thei tur a ni dawn lo ami? Ziaktu pakhat chuan, Mi zawng zawng hi mi sual leh mi tha, mi te ber leh mi lian ber thleng hian danglamna bik neiin Pathianin min siam a ni. Specialna bik neiin Pathianin min siam a ni. Thenkhat chu chhungkaw tana mi hlu bik ni tur te, kohhran tana mi hlu bik ni tur te, thenawm khawveng tana mi hlu bik ni tur te, hnathawhna hmuna thawhpuite tana mi hlu bik ni tur te, kohhran tan, ram tan, Mi hlu bik ni tur tein min siam a, mahse kan theihna leh Pathianin chutiang ni tura min duanna chu inhre lovin keimahni awm awmin kan lo awm thin a ni, min ti, a ti. Chu chu ka pawm zawng tak ka ni. Nang leh kei hi Pathianin he hun tha min pekah hian i danglam bikna hmanga i chheh vela mite hnena danglamna thlentu ni turin He hun tha hi Pathianin i tan a rawn hawng leh ta a ni. Pathian tana danglamna thlentu ni turin he hun tha hi Pathian a pe che a ni. A dawtliah chuan kan hun te hi Pathian kut ami a ni a, kan tihsei a, kan tihtawi theih a ni lo. Kan hman thiam a ngai a ni. Kan hun tha neih te hi Pathian kut ami a ni. Ni. Keimahniin kan tih danglam theih a ni lo. Nitin, darkar tin, minute tin hian kan thil tih te hi hun a liampui nghal zel a, siam that theih a ni tawh lo. Kan tih zawh chiah pawh hi kan sawi zawh chiah te thleng hian siam that theih a ni tawh lo. Hunin a liampui zel. Chuvangin Bible chuan Chuti chuan mi fing lo te anga awm lovin mi fing te anga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u, a ti a ni. Ni te hi a that lo avangin remchanna te lei zel rawh u. Chuvangin aa duh suh ula, pa Lalpa duh zawng eng nge ni tih lo hre zawk rawh u, tiin Efesi bunga chang 15 atanga chang 70 nah khan min hrilh a ni. Mi mawl chuan nakinah ka la insiam tha dawn alawm, thil tha ka la ti dawn alawm tiin ama nun milin a sana bun lai hi a herh thin a, a hun bi hi ama nun milin a siam rem thin a, a herh mil thin a. Mi fing leh mi remhria erawh chuan hun awm dan milin a nun hi a inher danglam thung a. Danglamna nasa tak chutah chuan a awm a ni. Rom bung hnih chang sarih atanga chang kuah chuan thil tha ti fan fan a, ropuina leh chawimawina leh boral theih lohna zawngtute hnenah chuan chatuan nunna a pe ang. Amaherawh chu kawhmawh bawla thutak zawm lova fel lohna zawm zawktu chungah chuan thinurna leh thinrimna te, hrehawmna te, lungngaihna nasa tak te a awm ang, a ti. Hetah hian kan tun hun atana duhthlanna kan siam dan a zirin kan hma lamah hian hlimna emaw, lungngaihna nasa tak emaw chuan min hmuak dawn a ni tih Bible hian chiang takin a lo sawi reng mai. Kan nun kal tawhah khan vanduaina avang te, nia keimahni inthlahna dahna avang te pawhin a niang. A then chuan, A, sual bawiah ka tan vang a ni. Ka tha thei tawh lo va, ka in ka hria a ni. Chumi chuan min nang tlat a ni. Chumi avang te pawh chuan felna kawng hi kan lo pensan a ni maithei. Thil tha ti fan fan thei tur ni si khan chu kawng chu kan lo hlat sanin vawiinah hian kan duh danin kan awm a, hlimna chuan min hlat telh telh a ni maithei e. Mahse kan Pathian chuan kan tan hun tha vawiinah hian min siam sak leh a. Sual bawina phuarna te chu Krista thisen thianghlim chuan a phelh sak ta che a, a tih thar sak ta che a, hnehna a lo puan sak ta che a. He kum thar, he hun tha hi i tan nun thara i nun theihna turin, thil tha ti fan fan tute kawng i zawh theihna turin i tan Lalpa chuan a lo pharh leh ta a, a nghak che a ni. Thil tha ti turin Lalpa chuan a nghak che. I hun kal tawhah khan thil tha i lo ti thei tawh lo thin ni mai thei e. Vawiinah hian thil tha ti thei turin Lalpa chuan tih chak thar che a duh a, he hun tha hi a pe leh ta che alawm. Pathian khawngaihna i chunga vawiin a lo thleng hian chu chu chiang takin a lantir a. Thil tha tihna kawng zawh a, Pathian kawng ruat te chu zawh a, kawng dik zawh turin vawiinah hian Lalpa chuan hun tha a pe leh ta che a ni. Felna kawng zawh a, thil tha ti turin, thil tha tih ngah turin, chu chuan kei leh ka chheh vel a mite leh ka Lalpa ram a tih zau theihna turin Pathianin kan tan hun tha min siam sak leh ta. Lalpa duh kawng chu vawiinah hian i thlang ang u. A tawp berah chuan ka sawi rei ta deuh. Pathianin hun tha min pek te hi i hmang tha ang u. Hun tha, hmun hman dan tur tha kan sawi nual tawh. A hmawr bawkna ka hman duh chu i china kan chang an chhiar tawi te kha a ni. Kan dam chhung ni te chhiar dan tur min zirtir ang che. Finna thinlung kan neih phah hial na turin tiin Mosia chuan Pathian hnenah inngaitawm takin he khawvela a dam chhunga finna, Aigupta finna zawng zawng zir chhuaktu taksa thilah, rilru lam thilah khawvela thiamna leh zir theih thil chu A hun lai khawvelah na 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 chuan zir zo vek tu khan inngaitawm takin Lalpa hnenah dam chhung ni chhiar thiam theih dan tur finna chu a dil a ni. Mi mawlin Lalpa min ti fing rawh a ti satliah ang mai hi a ni miah lo. Finna zawng zawng zir chhuak tu A hun lai khawvela thiamna zawng zawng neitu khan inngaitlawm takin finna Lalpa, chatuan finna thuruk zawng zawng neitu Lalpa hnenah chuan damchhung ni chhiar thiam theihna a dil a, inngaitlawm takin Lalpa hma a tulut a ni. Mihringte hian kan tu leh fate Awm dan tur thlir thiam, kum 20, kum 50, kum 80 lo la awm leh tura kan tu leh fa, kan thlah kal zel te awm dan tur ngaihtuah lawk thiam a, chumi mil a chhungkua lo kaihruai thiam te hi mifing kan ti thin. Hmanlai atang tawhin chutiang chuan kan sawi thin a, an pa te, an pu te, An ropui a, an lo fing hmasa a, an tu leh fate an van nei ta a nih hi kan ti thin. An fing reng a ni chung mite chu. Mahse Mosuan Pathian nena dam chhung ni chhiar thiam dan. Finna a dil hian kum 50, kum 80, kum 100 lo awm tur atana finna emaw, tu leh fate tana an career lo kal zel tur ngaihtuah a finna emaw ringawt hi Mosia hian a dil a ni miah lo. He mihring dam chhung kum 70 emaw, kum 80 emaw lek chhung hian Lalpa Kan Pathian chatuan pa ngaia finna, Pathian mita finna chatuan daih finna chu Mosia hian Pathian nela a dil ber chu a ni. Ka sawi awmzia chu kan hrethiam em? Kum 70 emaw, kum 80 emaw mihring dam chhung hi a ni. A reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai ni, a ral thuai a, kan thlawk bo thin, a ti. He dam chhung tawi te ka neih chhung hian Lalpa, nangmah ngaia finna khawvel kum 70 80 za lo la awm tur atan mai ni lo, chatuan daiha finna nangmah hnena mi chu Nei turin min pui rawh tiin Pathian hnenah hian a tlu lut a ni. Hei hi a van pawimawh tehlul em. Mosia tawngtaina hi he kum thar 2026 chuangkaitu zawng zawng te hian kan tawngtaina lo ni ve se pawimawh hle mai. Kan tu leh fate kan ngaihtuah a, an career tur kan ngaihtuah a, an in leh lo tur te kan ngaihtuah a, a pawimawh e. Chu chu pawimawh lo kan ti hauh lo. Mahse, chatuan pangaia finna hi an neih chuan si loh chuan vawiina rei lo te a kum 20 40 atana finna kan tih hian mihring nun ah takna a thlen zo lo va. Ropuina leh khawvel ngaih a Pathian nge ni? Mihringin kan zawn ber lungawi nei chutah chuan a awm si lo va. Chuvang chuan chatuan pa ngaia finna chatuan daih hi chu finna chu mihring hian kan mamawh ber chu a lo ni. Vawiinah hian kan hun kal tawh a kan hun hman dan te kha thlir let ta ila. Kan hun hman dan te, kan hun tam ber hmanna te hi eng chen daih atan nge kan lo hman thin? Kan sum leh pai senna, kan inkhawhralna tam ber te hi eng chen daih atan nge kan lo hman thin? Chatuan pangaia finna chatuan daih hian vawiin atang hian kan nunah hian hmun chang rawh se. Nitin darkar tin kan chhiarnaah hian kan fate career tur kan ngaihtuahna te, kan inchhung budget kan ngaihtuahna zawng zawngah te hian chatuan daih nen hian inhawlh tlang sela, inzawm sela. Chu chu chatuan pangaia finna dik, Mosia'n finna Pathian hnen a dil chu a ni ang. Tho mit chhaih hian mithiamte sawi danin darkar 24 chiah khawvelah hian hun a nei a, hun a nei rei lo hle mai. Mahse, a dam chhunga a hun hman dan ber chu midang zar buai a ni. Midang mit tikham reng rengin, midang men tihriawm reng rengin, midang tana kham awm reng rengin a dam chhung zawng zawngin hun a hmang tluan thak a ni. A ngaihawm lo hle mai. Chutih laiin pheng phelep chi khat chuan mithiam ten an zir chiannaah chuan ni 14 chiah khawvelah hian damchhung hun a nei an ti. Nitin hian a thla te a zar a, a thlawk a, a hmutu apiang tana hmuh hrehawm lo takin ngaihno bei takin hun a hmang a. A thlirtu ten hmuhnawm an ti a, ngaihno bei an ti a. Thlir hrehawm lo an ti a, hmuh nuam an ti a ni. Kan theihna zawng zawnga tul leh buai nia inhmanga kan buai em em na khawvelah hian chatuan pangaih ah hian kan dam chhung ni te hi tho mit chhaih ang leka ninawm leh kham awm reilo te ral thuai se kan ti em em ang mai hi a ni palh thei asin. Chutih lai chuan chatuan pangaia finna dik hian kan nunah hian mun a chang a nih chuan pheng phehlep ang hian hmuhnawm takin, ngaihno bei takin kan chenna hmun apiangah, kan thlen chin apiangah midangte tana ngainat awmna leh ngaihno beina Thlauh zelin midang tana malsawmna niin kan Pathian ram hi kan ti mawi thei asin. Kan Pathianin hun tha min pek chung hian engtin nge hun kan hman zel dawn? Lalpa tan kan hun tha te hi pe ve ang u. Pathianin kan thusawi te mal min sawm sak rawh se. Amen.